Bung anga chuan kan kutah pawh kan ti darh loh ang aw nghawngah nen uluk deuhin kan nuai bawk ang aw aw a massage dan technique kha a awm tawh a kan lo post tawh upward direction in umm khanin aw upward direction engkim khami kha a technique kha a hran pahin kan lo ih post tawh a nakinah pawh kan post leh anga umm chuan khawiah nge engtin kan a chanve ka hmang anga chanve zanah tih te a ni ta thil hawn tawh dah that leh mai. Kan ching ta nih chu. Mahse kha kha chu hun tawh kha chu hman zawh nghal zel tur. Aw first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh a zawn zat a hman tur chu a khami khan result rei tak min pe a. Chuan tleirawl angah chuanin an hman duh chuan skin care product reng reng hi age a in en loh tur a nia. Enge an vun ina demand kha an hriat angai a ni. Mi thenkhat i va hmu a kum 25 birth age en loh tur hemi chronological age hi en loh tur. Ih a chhan chu Tih mi thenkhat kum 25 ka ka ni ti siin an vun han en a, hei upa deuh an awm thei ta a ni. Kha vang khan eng nge an school an vun an demand chuan kum sawm kum 25 vel an a nih chuanin prevention hi a tha hrim hrim a, a chhan chu kan la naupan lai chuan collagen hi eng nge stimulate tia a production hi a chak zawk ta nih chu upat ai ai khan chuan a ang leng a chuan ni sarih 7 day vial hian ina kan mamawh zawng zawng a chan chu bur khatah khan maximum concentration khami enge proteinol kha a tam thei ang ber kha khung ani ta ani kha vang khan maximum concentration a awm avang khan a potent em em a ni sarih kan hmang anga chuan ni sarih hnuah khan ih kan chawl thei chuan a chan chu khang 7 day vial khan a kan mamawh zawng zawng kha min pe a, chuan thla khatah zantin kan hmang thei em tih zawhna a lo awm leh thei ta a ni. Khatah khan zantin chu kan hmang thei a, mahse a result kha ni sarihah khan kan mamawh ang kha kan hmuh tawh avang khan sum khawh ralna a ni ve thei a, kha avang khan thla Khami kha a manufacturer na kha aw Aw, a vawn hmuh chuan ni ta. I New York R&D niin ka hria, ka hriat sual loh chuan. Chuan khami kha chu Poland a manufacturer khami kha, khami plumping shots kha. Aw, aw, aw. Chuan a nih leh maw, a new, a new history ah hian hei keimahni ah hianin a new hi anti-aging technology hmuchhuaktu kan ni tih kha chu khawvel khan an hre vek tawh a. Aw, stabilized vitamin C te pawh kan lo hmang. Tawh a, AHA te pawh hmang hmasa pawl kan lo ti ta. Chuan 2016 a Nobel Prize dawng technology maw PID technology kha kan NU 360 fairness ah hian kan hmang bawk. Aw, chuan a nih leh maw Nobel Prize dawng skin care atanga Nobel Prize hetia han dawng hian awm ve tawh hrim hrim em Avon lo hi NU lo hi? Awm ka hre lo, hemi NU te hianin 2016 a PID technology kha Nobel Prize dawng technology kha Pioneers in skin care kan inti theng chu keimahni a vun hi chu. Aw, chuan englo Engzat man nge tih awm a khatah khan. Aw, khaw nakinah kan chhang ang. Aw, nakinah kan chhang. Aw, nangma nangma chhan tur kha kha chu. A sen deuh anga enge engtin mawni te pawh awm tuk tuk mai thei. Mahse kha kha hlauh chungah khan moisturizer hnawih leh ngei ngei tur a ni ta. Kan eng kan duh ber kha kan hmang. Chuan enge soothing ingredients Kan tih ang te pawh kan duh chuan kan hmang tel thei anga a chungah khan a tawp berah khan maw kha kha i a effective lutuk a ni chuanin Khawvela skin care tha ber ni sarih chhunga kum sarih min pawt back leh thei tur tur product tha turu lutuk i Avon technology thar ber atanga siam khawvela a hmasa ber atan India a an launch thar Chutah pawh home chhung hian hemi chungchangah hian zawhna i sawi zawh tawh chuan zawhna hun kan hawng tawh mai dawn. Naupang vun angin ni sarih chhung leka min rawn pian tir leh tu tur kha a nia. Tin, hemi hi maw hmai chuar tur venna Ni lovin chuar tawh sa pawh a chuar tur pawh a veng thei tho a chan chu amah khanin hyaluronic acid a awm ta a rihna let sang khatin i tui a hawlh thei a hyaluronic acid 1 gram chuanin tui 1000 gram vel kha i a hawlh thei dawn ta nih chu kha vang khanin i Hmai a hydrate tha lutuk hei he ingre he product hian maw hmai a ti hnawm tha lutuk a vun a ti dlaw lutuk a nih chu chuvang chuanin hydration pawimawh zia kan hriat anga heng hi chu sawi vek ngai lo hriat sa tawh a ni ta hydration pawimawh zia hyaluronic acid te a awm a kha vang khanin vun a hydrate vun a lo plump ta khatah khanin ih eng nge chuar tur te khatiang kha a veng a veng dawn lutuk. He protein awm hian maw? Chuan day nge night ah hmanin effective zawk ang. Hei hi ah day. Day ah pawh a hman thei a. Hi hi. Oh, Mang hello. tut pa. Ngro hlua hi invite ve la. Mm. Mm. Day ah a hman Rin thei la. a, night ah pawh a hman thei a, mahse hman na hun tha ber chu night. A chan chu day ah chuanin ni pawnah te kan chhuak a, ni sa te kan lo do a, i kha vang khan i day a kan inah kan awm a hei kan kan chhun kha tha. Ava tha dawn ve chu ruat fel. Um, a tha dawn khawp mai a hman. Ta tron. Kei chu zo du pawh ka nei chiah tawh lo ka ngaithla tha tawh lutuk a ka ngaithla zo. In products pawh hmang ila in khawvel tha ber pawh hmang mah ila in a course a kim loh kha chuan awmzia nei dawn lo ka ti. Aw, dik chiah. Chu Live exfoliator kha i hlu nena kan live na video ah khan in chiang deuhin ka dah maw ka IGTV ah khan. Chuan ka story highlight ah pawh khan line exfoliator hman dan chu awm a, lo check out thei rawh aw. I viewer te hnenah lawmthu ka hrilh duh che u a, tunah khan zawhna pawimawh tak tak na thil a thil pawimawh kan sawi laia min lo zawt kha tihian ka ti thla leh a, mahse ka hmu lo a, i an vai aiawhin ka lo zawt ang a maw? Englo, engtik huna hman nge tha ber ang an tih na chinah khan engtik huna hmanin nge a that ber ang tih kha zawhna a awm. Tu i kha chu enge kan treatment kal lai te kan neih chuanin i chhunah khanin a hman theih tho a mahse a tha ber chu zan a hman. Kha chan chu chhunah chuanin pawnah te kan chhuak a nisa te kan do ta kha vang khanin zan kan mut hahdam lai khami kha hman hun tha ber chu a ni tuna mi protein oil hi mahse chhunah a hman theih tho a chu chu keimahni hman dan a zirin maw inah te kan awm nileng a kan chhuak dawn lo ten chuan a pawi lo mahse tha berah chuan zan a hman kha tha ber. Hemi product hi aw hemi product hi a him lutuk a i training na phei chuan an sawi dan phei chuan laser treatment ti zo hlim pawn an hmang thei ti khawpin i a safe he product hi maw. An vun tan. Hei redness aw te inflammation te khatiang ang chi te pawh kha a chi ziak. Chuan he protinol hi a him tawkin in hria em? Chuti khawpa effective si side effect a awm thei ang em tih zawhna kha kan chhang lawk tur le. Chu chu i eng pawh hi i side effect kan tih chuanin enge thil lian tham deuh kan ngai thihna te pawh kan lo ngai mai thei ta mahse side effect ah khanin tuna trial neih chin angah hi chuan side effect hmun lo bakah hei sawi leh sawi hnu zan khat thil thu siam chuan lo kum sawm chuang a ni tawh a kum riat an research hnuah kum hnih kal ta khan i enge skin khatiang collagen i a result kan lo show tawh ang kha sawi tawh ang khatiang ang a a thatna kha an hmu chhuak a chuvang chuanin a him thawkhat viau. Meet in Google meeting in kan attend ta chu ruat thil ani hian kan attend ta maw German pa a siam pa ngei na training na te a video clip te leh an lo test tawh na mi chi hrang hrang te tunah khan a that na tur ang khan hi live te lo nia engvangin nge ka hre lo a kan sawi kim lo palh thei a engtik lai pawhin he thil chungchangah hian zawh theih reng kan ni te kha kan sawi tel ve duh bawk. A bikin Christy leh Ruatfela hi expert an nia. Escape engmawi pawh expert a nia. Ani escape engmawi leh hlua te chu a hmang atanga experience atanga hria. Keini chu a theory a hria. Oh, kan ni chho nuai dawn. Kha kan kan hmu chak tawh tawp. Induat. Ya, dia chho dawn khan. A chhuak tep tawh. Induat hle. A ti chhuak har thei e. Christy. Chhuak har thei. Ala chhuak hman lo ang reels ala buaipui. Reels. Enge i favorite color ni on reels a ti lo chauh. Melo mel melo enge ka favorite color? Reels te. A brown ani ang brown. Ai lutuk a. So na kan in zawt zel ta maw? I chhan ve ngei ngei angai. Eng thei ngei duh ber? Thei ngei duh ber. Thei atangin mi zia hriat theih. Aw. Thei atangin mi zia kan hria ang. Aw kan lo hria. Pawimawh. Balhla ti. Balhla. Sawi rual le balhla atangin mi zia tur. Mawite. Balhla. Phuah teh lem phuah Balhla tawk teh. duh reng reng hian chuan pasal an nei tawh ngei ngei. In launch thar deuh in neih kha enge ka hre chiang chak tawp a kha tih kha enge. Len Aw sawi kha rawh le. kha. I maw, hei hi maw, i kum sarih chhunga kan vun, kan mihring hi maw kum 25 kan thin atangin maw, kum tin 1% velin maw, Kan vun hi lo chuar a, kan vun thatna kan lo hloh thin a. Khami kha ni sarih chhunga kan hmanna chu vun chuar rehna, vun chuar rehna a nia maw? Chuanin vun tan vitamin chi hrang hrang a ni tel ta maw? Chuanin enge combination oily chuti khati tih vel kha engmah a sawi lo, eng mi tan pawn a hman theih vek. Skin pack ang chi maw? Hi maw, hei hi maw, hemi hi maw. Lo kum nga chiah ka la join a i hre em? Kum nga chauh ka la join a, kei product ah duh ka ngah a, khatiang ang avanga ka tui em avanga join ka nia, thapui ka thawh lo a, business tak tak angin ka khawih lo chung pawhin hetiang ang hi ka nih theih chuan kum nga lek a ni. Business ah chuan kum nga a nih chuanin a hlawk dawn nge hlawk dawn loh kan hre tan ve chauh a ni dawr nei te pawhin maw. Chuvang chuan Mizo thalai tan hianin a lo va han tha em ka ti. A vawn kher lo pawh network marketing hi kan ramah chuanin hei industry lian a awm lo ta maw. Enge hei farmer te pawh hi han hlawhtling em em sawi tur an vang ta a ni tunah hrih chuan khangah khan capital ngai si lova hlawhtlin theih network hi eng pawh ni se Avon a nih kher lo pawhin Mizo te tan hianin khami company kha a ngel nghet a a tha nih chuan capital ngai si lo thiam entir nan hlu a ni tur chuan thiam thil makeup te eng eng emaw a eng lo a ngai a ni training hrep a ngai a ni foreign ah te va a training a khatiang khan a ni ta i eng mawi a ni se a kut themthiamna a hmang a ni. I Avon ah chuanin Mizo leh Mizo inkarah entir thiannu ka lipstick hi maw Avon a mi ni hi i duh ve em? Kha kha tawk vel kan business hi a ho lutuk a chuvang chuanin a product hi Mizo lei phak vek a nia mi enge mi te ber mi tan pawhin lei lei phak a nia chuan thil pakhat kan ram economy nen hianin ui ka tui leh dawn mah mah in ka hria. Ka downline ah hian tunah hianin hlawhtling an tam tawh lutuk chu chu kan chhuang deuhin kan sawi ve duh ni chu. Chuan mi zawng zawng a rawn join duh in awm chuan a free in a join thei a, tun lockdown chhung phei chuan tha lutuk a nia, lo ngaihven ru tia kan zep tel a nih chu. Sawi ve ru, in sawi ve ni. Sawi tur em em pawh hi ka hre tawh. Christy hmui rawng kha Christy hmui rawng kha i nana in a hre duh tlat. A vawn. Ka hmui rawng hi maw ka hmui rawng hi hrem hei hi Rody Miss Rody pawn a hman kha maw hetah hian Divine Trick ka hmang Divine Trick hi tlemin a rawng hi maw hei a tak deuh a nude ho ro ro zingah khan a tak a maw. Hei in Makeup no makeup ang chi maw no makeup makeup no makeup look makeup.